ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa kumtluangin o aziak tu Zochhumpuii pa Linda chuan daddy rina escort chu ka du lo ati za thlak thei e mai ati lo china chuan a khau bur maya man zan po khan dar som pakata hong pona kalo nga kang che atia dar som pakhat minute som pel khan alo luta Linda tiro hong aron tia kalo lam lak lo in music po ala top lova ngoi lok ro kalo ti kha ka ba na adoma min kai chwa atum tamaya min lo en thup mai boxia Vicky thinrim khan ron hleka alo pot thu thwai maya Vicky hi million fa ve tho USA MA ron zir chuak indu ve fe nia atana za thlakin amol pho thlak boka khatia mi zong zong huwa a han po thu khan rina chu aron bo le ta rina khan alo nek lir hlol maya chuta Vicky thian te le tlangval dang zong zong te khan stool te saidu morzum te nen riki kha an ron bo be ron ta ani la tlan mei tum lovin alo be le ve ta mai sia rina la alo chak fu maya karate kung fu lo thiam jek sia an tu ta pheng phuk mai ni a han tia Linda pa chuan Linda boite nangma tan vek ani kha itana thani a han tia enge ka tana thatna Vicky nen po kanin hu khat pha sot ani Vicky phei hi chu a fel viawa an hausa ve boka rina la chuan a thau liang luang ne a thau liang luang nen chaklo boxi zu he mel boxi atia rina hi ka nge tak tak ani Linda chuan han ti le a Linda pa chu nui huk khuka Linda ho e mai rina te chu holove atluka midik le mirin om poison si hi kan lom pui ngai lovin amang hi kan hmu le to po ka ringlo rina I huat na chu thengil de ro atia Linda po chu apa room atang chuan alo chuaka a bazar bek varanda ada po rina chuan Linda room kong khar bula alo da sak to a ama rina phei chu a room lama alo om to a Linda chuan rina room lam chu a thlir vong vonga enge ngai to phei zong a hriat lo April thalo ni chuan Linda te rina te result po lo chuak ve ta rina chu first division a apasa an pola po ati thaber pola nia Linda po ti thahle a grade a pasta an lom dun hle ni mei thla chuan admission po an ti fel le to a rina po in BA first year zo ve alo zo ve don ta a hlim hle ni hemi kum hian azir lai azir na sale zwala a hun ola pianga azir lai azira a be na sa hle ni October tha Mizovin khuang choi tha kan ti po alo thleng chhole tareng mai zan thleng dong hul mai te chu rina chuan a thira alung te po leng hle mai a remtluang te han thre chuaka enge mo wang khan le kha po a thon ngai lo kha nia tu hnuwa han thar tho le la chu a hre hnu boxi remtluangin rina chhaktiang kol ron zungza ma te khian mangai na omlom ni ti hla kha han sate ka request pe tlat cheni ati lai te a han thre chuaka rikia ting tang a kol chu perin chu hla chu lungle takin a han sa a dang dang sa chung zel chuan van lam te a thlir kwala chutia zaipa an kot tol vel azuk thlir chuan Chatterjee le midang pakhat sang zai zuai lo in belai chu azuk muwa tun na hian Chatterjee le chu pa sang zai zuai in be thin hi a mu fo maya an gate bula te ading le reng thina tun ma thani vel atang khan alo lor zing hle in a hria ma se raja babu emo Linda emo aron hudu chu ani si lova mak chu atiril ruang reng hle a ka fel vak mel apulovin a hrele ngala ma se apong apuya mi han rin hlel emo han huata han hmel ngei mai hi rinati lo zok tak mai ania ti chuan Chatterjee te lam ngai to thui lo chuan hla dang dang a sale ta zan rei ve thlenga zai hnu chuan mutzai a rel ve ta a thla ar kai zan ania azir lai po ngai to theilovin a zai vela ni kha chu rina pu raja babu chuan rina insiam te riki delhi atangin dar som hen Culcutta airport a lo tum dona poisa fai cheng noi som min ron ken ro cash a deposit tur angai don tin le kha min ron thona min ron phone karin nen min ron phone talem si lova pon ni se ka hotel soi hotel airport a shoka in huila ka supply chan tur te po ka hri nga lang che atia hotel ashok airport ashok chu ipan phot mai te ang hanin siavat mai ta che o atia rina chuan ole ka pu atia hanin siam zungzunga a jean kekor le t-shirt aron ha chhuaka a kong hren savun po chu aron hreng tha maya rina hian jean le t-shirt
han hak hi chuan a in hmeh thei hle a in khai thlinalin a in fit hmel tra mai bawk a t-shirt ban bul chu thleh khatin a thlepa a ban lian leh sek tak chu a tilang lian leh zualin a hriata Linda chuan tukverh atang chuan a pa leh rina kal tur chu lo thlira rina hi a hmel a thain a pa ngot mai a lo ti ril ruwa Linda pa suitcase paisa khat tut mai chu Linda pa thuta tur ambassador seat hnuah chuan rina chuan a da a Linda pa a thut fel hnu chuan rina chuan motor chu a han ti nunga hotel airport ashok lam chu an panta wang fanga rina chuan kapu riki chu tuna hotela a om to angem tin a han zota Linda pa chuan lekha a ronji angani chuan a om to ang tin a changa rina chutlan parpara CP Auto Center an han thlen le chuan rina chuan Jenny te in an hnai ta ti a han hrechuak le a relote a manik tala road chu an thleng phei ta a rina chuan Jenny te in lampang chu a mit sir rala an tlan zar zar zela an dinglama bricks and vur mai a sak hotel lian tak mai Hotel Host International a han thlen chuan an kalna tur hotel airport ashok po a hnai ta ti rina chuan a hremeya chuta hotel airport ashok chu khoi thlar ang main alo lang ta chuk maya gate chu alo in khara gate pawna chuan taxi lo dinga rina ten chulai gate an lo thlena an han ding chia chu taxi tang chuan mi pali an lo chuak that maya an jinga palian tak mai khabe hmul po dum chhur mai chuan pistol a ron lek chuak ngala midang ho chuan chepte sei tak tak an on phor boka chu palian pui mai mulmul le khabe hmul po buk chhum chuan Raja Babu chengnoi som chu non kengem kan bum chiang hle mai chemo kan le kharon zia kha ifa pakut ziak ang hle lo mo a han tia anui ho ho maya rina chuan chu pa chu han en chian chuan alo la hre chiang kher mai Ram Singh dakoi tho tu pa ama rok tu le hek tu ama wanga lungin po atan pha kha khapa nge kha ni akut pha ve lama po seralo om ruaka rina chuan Ram Singh kanin tong le ta mo kan enang chu atiril ruwa athina lo rim thar le ta em maya an jinga ding ve pakhat phei chu an driver Chatterjee ron kom fo tu kha alo ni le ngal chu ti lai chon Ram Singh chuan vin devin Raja Babu I driver ne khan rang devin lo chuak va ro a han tia Raja Babu chuan a hlau hle mai poisa chu ui lova ma se an tha mai a hlau deu ni rina chu akun deuh ra ya a hmel chu hmu tir du lo ani an kar tanga ron chuak chu Ram Singh chuan suitcase kha balar vat ro tin ho te chu thu a han pe a chu te suitcase lak tuma an ron chet chia lai chuan rina chu alo che ve ta phat maya Ram Singh lama chuan a vir phei noka a silai ken na lam ban rek avadoma vanlam a ko tira chuta a khabea an lok chak a Ram Singh chu a thu zoi nok maya a pistol po thlau bol mai misual pakhat chuan a ron zuan ve ngala rina chu a phezoka misual pa a ron zuan tu chu a tlat thlor maya rina chuang rang setin Ram Singh a pistol thlau chu a sara misual pahnih te suitcase lo khai chuak to te chu pistol chuan a han tira buang changin in chem te kha thlau ro vat a han tia an chem te te chu le a chuan an pai thlata rina chuan suitcase po ha le a da le ro ati le a chu misual te chu chiang le zual hian han ena tlu chu Ram Singh ani ti chiang mi pahnih dang te po chu ama hek tu te khan ni ti han hre chuak le a an hmel a hmu le che chuan a chiang kher mai hai rol ani lo an roka an soi sakshap nuwa mi in roka an puwa an mani wangin lung ina hun engemaw chen a khoral zia te chu a hre chuak thar le wai oi maya chu ta le a han zuang kanga an khabe chu a han pet sakta sia sia maya an tlu sop dun ta nul mai rina chuan a pu ding reng mai chu a han ena kapu hei hi Ram Singh dakoi tho tu pa nia heng ho hi a thian ten nia tin Ram Singh le mi pahnih te phei hi chu in roka min pu tu te le jail bang min zu tir tu ten ni a han ti le a hetian boy hi mu in hotel guard ho tu emo an lo tlan phei a Raja Babu an ron hu chuan ew enge ni ta Raja Babu an ron tia ani chuan heng ho hen min suam an lo tuma lo mole hei hmul buk deuh hi Ram Singh dakoi tho tu pa ni hi police commissioner khonge ke ma nge in kan han hrilange atia hotel lam an panta a hotel phone atang chuan Raja Babu chuan commissioner chu han beta a relote a police officer tam tok nen tang motor nen commissioner chu an lo thleng ta a Ram Singh chu lo har to a rina chuan pistol in alo tin ranga
ramsing kan in muleng kati khai la sherengem a han tingata police hon lo thlen ta ka chuan ramsing a pistol po rina chuan police ho hnera chuan a peta a kutkol an han bun tir khap khapa police ho tu te chuan hepa ramsing hi lom tual thana le in rokna case in rokna case anga lutuk in rokna case nga lutuk chu aluman po singni kan phalasin an tia raja babu chuan chuti chu hei ka fapa hnena hen hlanang chu a hming chu rina ania han tia police te chuan an not buwa chuan an lo chin chia raja babu chuan ka hnena a omania a lo tile a ti chuan police ho chuan misual rol ho chu an tang motor a chuan an khum khom ta a taxi driver po misual ho a phura wangin thana lama an throi phei ve ta a raja babu le rinai ro chu hotel lama chuan ha chol turin an kar chuan an lut phei ta a hotel chung chu a lo puin a lo nuam rui rui hle maya sapho foreigner te po an lo thleng nual boka misual ho tu pa an man dan le rinan a han hnek vel dan te chu raja babu chuan war fein an soi chawng a ngai thlak duam an ti in rina chu an ngai sang hle hloma heta thleng ve sap nula lano pang ve tak pakhat phei chuan rina chu tha ti hle ni tor ani aron en reng maya rinan hotel banga thil inziak le hotel sakdan te ena ave kwal vel lai hian sap nula bul chu lo thlenga sap nula chuan a lo nuya rina chuan khoilama tanga local ngei ni ti in a han zota nula chuan USA atanga local kani ti in a changa a opo a khur lek lek hian a hriata ani boka rina hi sap tan po vai tan po a hmel hi a tha han ti lo rual ani lova a chak hmelin ein fit hmel si a pa le zel box si reife hotel la an chol hnu chuan raja babu le rina te chu an hole ta kalkong a chuan raja babu chuan rina nang chom lo la ram singh khan min rok chiang don hle mai a tha po min that hialang mala la ka fapa riki kha mizoram mai lo chan to boka ilaka hian bat kan nga hle ni a han tia rina chuan kapu ichunga hian ke hian a lom bat nga chu le nangma khongai na le ngil nei na wang leo leo le kha po zir thei ka nia jela ka tang po min la chuaka katan chuan leya ka pathian hmu the in hiala sin a han tia raja babu chu alom hmel hle maya andui hwa hwa maya khai khai rina iwa lutuke engma kalati sakjok le nem che atia heti engmo an soila hian raja babu te in chu an thlengta a rina chuan motor chu ti dinga apu lo chuak chuan a suitcase ron khai chuaka room lam chu panta a rina po chuan car park fel tu chuan a room lam apat ve ta a tailama chuan raja babu ina chuan press meet en lo fon tuk tuk tamaya dakoit visual in rok an tum dan tele misual ho tu pa ram singh le a ho te an man dan te ron zota raja babu chuan ke ma ringotin kaman hleinem ka fa pai min puilom ama in huduem rina local te a hantia rina lo chuak chu thala na lo de zor zor ngal zor zor maya heti la hin linda po lo chuaka amin phok na samaya ang ti jiang nge ni chanchin bu ten lo fon khom teu mai chanchin bu mi ten lo fon khom teu mai atiril ruwa chuta raja babu chuan ole khati zong kha ka hril thei cheu ani e na ka nga min trin san to ro le atia aruma lu san ta linda chuan apa ruma lu chu zui lu ta ka pa nge omzia hetia chanchin bu mian lo fon khom vak mai atia linda pa chuan da koi tho tu pa ram singh le a thian ten le khathon dera an bum chhuah dan zong zok te le rina han che vel dan te an vaya akut thluk dan te akuk thluk dan te commissioner an vako a ram singh le a ho te jail lama an lak phei dan te chu kim takin linda chu a hril veka linda baby dik tak phei chuan rina kha om lo se chu min tha ngei ka ring a han ti zuya linda chu a khur deuh zoi zoi maya rina hi chu va hlu tak em o om lo se chu pa ka nei to don lo ni hi atiril ru ve hiala hun le ni te kal zela rina te point first year BA po an zo le ta second year BN han zir tran le ta rina chuan a dan pa ngai te in zingtin exercise lakha a mai ngai lova motor sil fai le linda pangpar tui pek te chhun lama in no fai te chu ala chhun zom zel poka ni kha chu linda birthday lo nia alom an dinner alom nan dinner an buat seya taidar nga tan tur ania linda chu hlim hle maya a thian te zong zong a soma roi pon buat sei pui hle ni linda chuan ama a birthday kor tura thui tir
nal zet mai chu han ha a ai hne hle mai a chun dar khat alo ni ta boka a thian te ron kal ma satura ati te lo mo vel tur chuan in hnuai lama chuan a chuk thla a ri lo te chuan a thian te pahnih rina le saru te chu an lo thleng ta a hnu lawkah viki te thian dun an lo thleng le bawka rina chuan a chhuat naw lai chu ti zawh vak tumin a tang so so mai a Linda room chu hnung pera a nota a han no fai zawh chuan a pon che chian a bucket a tui bal chu ngai tuam ya lo chuan tukverah chuan han the chhuak peka a hnuai zawn chi hi Linda pangpar huan ania heti lai hian Linda chuan a thian te chu a pangpar te lo en tir vel mekin tukverh hnuai chuan an lo dinga rina tui chelei chuan Linda chu chiang em in a zuk buaka Linda chu tre tuara a han hoi chho chuan rina phok em a lo dak chu a han hmu hmana a birthday kolla a hu hnuang to mai a chhuat tawn na tui bal thli in a ti ung khuk to mai si a sam ngun em a shampoo a suk uluk taka a khui zan mai la chu a hu pial put to mai nen a thin rim le tuk chu a room lama chuan a ron tlan chowa rina in thiam lo chuan Linda ka ti palani min ngai dam ro alo tia Linda la hu pur mai nen rina ka birthday kol sefek tolom iswal lutuk iti luini Vicky te nen Vicky ten lo thlen vele ti hen i ron tia i thi ka ni i ril ru che mai a han tia rina chuan tak zet zetin ka ti palani tin Vicky ten local ti po ka hrelowa thik po ka thik bok lo i dule khut yang dul kiar nel nul chakmang si lo te chu neila tunge poi tiang i thu thu lo ma han tia Linda thinrim lutuk chuan rina ka rum atang hen chuak ro ani lo kan ina tang hen chuak ro kan compound po hi ron rap to su a han tia rina chu ading marta Miss Linda i thu alom in zara tuna hei BA po akum hi na hial kalo zir thleng ta ka chunga in thatna wang hen kalom hle ni tuna chuak tura min ti po hi a om ka ti in ka thin po rim lovin ka chunga i thatna zong zong te kha ka hrireng zawkang ni e ka chuak ange atia Linda room chu a chhuah san ta a rina chuan ale khabu le a thom hno te han ena thir thingrem aizawl atanga aken ni sual hovin an ruk ta ka chuan new market bul loka thir thingrem lian deuh mai a hnu fein a leile a ta chuan a thil hlu zong zong a khung khawm veka pocket money an pek zeuh zeuh te chu a khawl zela a tul te lo chu lei ngai lova cheng sing don a khawl hmana tin da koit ho tu pa le a thian te an man mana sing hnih a dong le a cheng sing thum lai a nei ta heng zong zong hi chuan engemaw thawh tur a hmuh chuan a thawk zel bawk anga BA chu a zawh thei mai a in ringa a pawisa chu towelin tha takin han funa cheng zathum a chhuak ta a Ricky le Linda pa in kor an lei sak le ama in kamis pakhat le kekor pakhat a lei chu a thingrema a da a Linda in a lei sak ho zong ero chu khuma a da a thlep thadiam veka a pheikhawk te han buna kal mai pein in siam ta a khunge ka kalang o kunga hotel pan phei tap phot ila taxi hmang phei ila ta tang chuan in luah tur emaw dap le taila nge niang room tlawm deuhwa luah ka dirang engpawh ni se phei phot ila thang a reng reng thu in milian ina ka awma a tlin pawh ka tlin lo ni hi keini thing tlangval ka che sual le phat mai thin nen a tiril ruwa darthalanga a hanin ena a hmel chu a duaina lang naupanga han upat hmel deuhila thil ti pawh ol sam deuh mahna a tiril ruwa tichuan a thingrem chu a kalh tha a pua chhuah a han tum lai tak chuan Linda chu a room kawngkhar bula a lo ding reng mai chu a han hmuwa Linda chuan rina khoi angei kal dawn lo tia rina chuan ka hre chiah lova mahse kunga hotel ah sawn Mizo ka chipui an thleng ve thina tin room saw a to vak lo boka tah sawn ka kal phot mai dawn emawni ka tia in luah tur te pawh sawt atang sawn kala ngaih tuah zelang chu ka ti deuh ani a tia kala han tuma Linda chuan kal dawn pawh nila enga tinge khuma i suit te le i kawr te sawi ken tel lo a han tia rina chuan Linda sawng kawr te suit tha tak tak te sawn nangma min lei te an nia ken tel phal dawn em ni a han tia chutah zet chuan Linda chu trap ta rina chu tiang em a ril ru chhia a min ngai ni maw ho kal le su chuak ro ka ti kha ka ti tak tak lo ania ka thin chiat wang mai mai ni min ngai dam ro a han tia mahse rina chuan Linda tun hnai hian ipoi ka sawi zingin i hlim lo na thlen tu ka ni fo ti pawh ka hria ni kom lo chuan hlim pawh i hlim zawkang a han ti le a kala tum le ta a mahse Linda chuan a kawngah chuan a rawn dawm tlat mai a rina kal lo ve min ngai dam ro ka hawlo chia
rina ka hmangai zawk che ni atia ami tui chu luang zai zai maya rina chuan chu ti taka milian fanu apu raja fanuin raja babu fanuin trap chunga an ui chu mak atilet ling zawka a thingrem put lai chu dah thlale a khumah chuan han thuta a linda chuan rina room kawngkhar chu avakara rina ka hua che emaw iti ange ka holo che ka ril ru zong zong hi la vek zawka min hriat chhuah ka hlo awangin ka vinin ka hmu duh lo thur che a mahse ka zep zo talo ani nang tup ka duh hi khawvela ka nei lova ka nei le tawh bawk lovang mahse chu ti lai nangin Jenny lo kher em em a kan kota a rawn thlah zan che kha ila hria em khang te pawh khan ka mu hil thei lova ka lo nghak reng che ni Jenny khan i hmuya a rawn kis lai che pawh khan ka hmu reng cheu asin a han ti a rina chuan Jenny khan ka hmuya a rawn kis lova ka bianga a rawn fawp ani kha ka duh thu pawh ni lova tin Jenny hi ka kher ngai lova a nung chang le ka nung chang hi a in mil ngai lo a han ti a Linda hmel chu hlim satin a langa ani in lam dun thalak te kha in vein kwa na sa chial chual ve a han ti le a rina chuan lam ka thiam lo ka ti point ka zir ti rang che ti a ti khan i kut daro ti a kha ti la han cameraman a hair ho khan thlan lo la ni a Linda engma phat phat tur le soi tur om lo soi to lo wang a han ti a Linda chuan rina ho intifai la sut nen ron in duang ve ro ka birthday ani sia min lom pui ve don lom ni a han ti a rina chuan e Linda lom pui te re nge a ku kho te ka ron pui ange sut ne na fatu vel ka thiam lo Vicky ten lo kala ni lom ni zukom hlim ro ka ron chuk ve watange atia Linda chu ron hoilet phat maya rina Vicky ming hi ilam ri fo maya I thik hle ni mo a han tia rina chuan Linda tu laka mo Vicky hi ka thi kang nang ma mo Linda nang ni anga hmel thale million fanu mi ho sa ton to fanu hi ka ngai zong turatan kala tin zon ngai lo ti ka hril du che ni ke chu thingtlang khua in tong takin boss ti mi ka nia mi re thei chung kwa tang lo selian ka nia in khovel le kan khovel a in ang lo lutuka nakina BA te ka lo pass ve the ni chuan ngai zong te kala nei venga nupui po ka nei ve lo wang ti po ka soi thei lo chuta chuan min du ve tu ke point ka du ve le ka zol pui ang tok chu kal la nei ve ang chu I du tak Vicky chu ka thik lova man zana kut ka thlak po kha min ngai da mang che I pa thu pek ka zomna min ti buai thei don awangin kut ka lo thlak pal mai ani e ka tum reng ani lo zia chu Vicky ron che dana khan I hre thiamin I hmu ve veka engpo ni se Linda I birthday chu hlum takin hmang ro a han tia Linda chuan rina Vicky kha I Vicky I tiam ni ka Vicky zong ani lo ati ta hlar maya rina chuan ka tong sual ani chuan I mi ngai dam ka dile a han ti le a Linda chuan I tong sual ani rina ma se ka ngai da mang che ti faila su den in chen lo chuk thlave patang che atia a chwa santa a rina chu khuma chuan han tlu zala a ril rungei to na chu akal thui hle maya Linda apu fanu mel thatak le du om tak chuan a hnot chuaka ma se kal le lo turina thlem thule boxi ka hmangai che sin te ala ti deuh dewa Linda hen hmangai na om je hi ava han hre phalo tak em hmangai na hi chuan kumtluang a dei sia chatuan a dei ni an lo ti hial thina ani hmangai na soi ve hian thakhat a dei ngem kum khat nge kum hi a reibera kum khat a dei ngem hlim taka han party hoba han lamte hanin kwa chel te hi am ni hmangai na ti chu niang hmangai na dik chuan chatuan a dei ti hla true love last forever ti te hi a om zia hre phangem ti te angai to a Mizo thon thu pi le pu te thon thua tlingi le ngamate tol bungi le zol pala thon thu anui no pangte ani lai a hril te kha a hre chuaka khang ang nula le tlangval te in hmangai na te kha chuan an dam chung le an thi nu pial ral kha a dei ani ti te angai to zui zela thon thu hril tu anu kha ami thla lo langa tho kor nen nena lova a fe nak nak thin lai te mi thla a lo lang le a anu chu angai hle mai a anu kha chuan a hmangai thin hle in a hria a tet lai le no sen ani lai atanga enkolin adam lo ni khwa point do takin a lo enkol thina zana te po mut mu po to lovin lo tlei war pui thin kha ania tuna la vairama omin dule choro ani le omro ti kolvel mai mai alo om tak dan te ngei tua hetia eng amo ngei tua chung hian alo mu hil ta amu manga chuan anu chuan duak takin alo om le a rin te hi kanaw ani hi tuma hau ka phal lo
tu man house u ti in duat takin alo pom hleu hleuwa rina chuan kanu chumi chuan min vel ti in trap chungin alo zual kowa anu chuan ohoho enga nge ka boite an lo vel kawan hau ruwa alo tia rina mitui te chu alo hu hru khul saka ari tak em wang chuan Linda chu rina ruma chuan a han lut le a rina chu alo mu hila amu hil lai mel chu alang no pang sotin Linda chuan a hria a mel chu en wang wanga lungai mel puin a hria heti lai hen rina mitui chu alo luang nge me a kanu aron tia a trap deuh fap boka Linda ril ru chu a khoi hle mai a rina te ang mitum tlang le mi huai sen pa boxi hi an trap ve the ni mo a ril ru tina tu hi ka ni nge mai tiril ru chungin rina mitui tla chu romol chuan dim te in han thruk saka abianga chuan dim te in zuk fopa rina harte emu hi lam ni a han tia rina chu lo har zok maya Linda nangi ni mo enge ni avat lai to on ve ka lo mu hi la ni mo aron tia Linda chuan o mu hi le imu manga enge mo a alo tia rina chuan kanu ka lo hmuwa no pangte ka lo la nia ka lo trap ve lo mo le tia Linda chu angoi de rana chuta Linda chuan rina dar nga nai to a ka birthday lom na roi kan tran trep to nia ho in che vate vain bol har lai su te hi hala ka lo ngak don chem ni a han tia rina chuan ngak lo ve ka lo chuk patang khoi ka vain bol lo ka nge atia a vain bol ta zung zunga a sut nal tak ne chuan a chuk thla ve ta a rina chu Linda thian theu chuan an lo hmudu hle mai a Linda so so tu nge ni tin an lo zo tu deuh sap hloma Linda chuan kan ina om le khazir lai ani a ka uri kia thian ani so ti in chang zela then kha chuan Linda chu an ton tran khop mai a ma se rina han kom fal deuh tum deuh te chu chance ape relo kher mai a ko pen lo le a thian theu chu a ko peng zung zel mai ni Vicky an rina a han hmu chuan a lom lo dewa ma se rina chuan Vicky idamem man jang kha chu thenghil tong u o chun takin a han tia Vicky po chuan rina chu a han en chianga miril rutlong tak ani ti a hrengal mai a ni rina thenghilang ka dik lo zo ka ni a lo ti ve a rina chuan Vicky ril ru pui zia le thil han ngai zam thiam dan chu angai sang ru hle zo ka mi ho safa le ka thiam nge zong an lo pui a ti ril ru hial ani Linda birthday chu an lom ro pui hle a ei tur chi hrang nen han han in sen rual ani lo dar sari vela chei an wat se a chuan ei kham hnu chuan an ti le marmara chuta record an ron play a an lam le a zandar som vela chuan Linda pa chuan ban nu thu cha toile a local te chunga lom thu soina a han neia ti chuan an trin ta sang sanga